Thlirtu leh ngaithlatute kar thar thaw tan ni chibai leh vek u le. Kar tawp inkhel result atangin tun tumah chuan bul kan tan leh ang a. Football thuleng te pawh thlir a ngaihthlak ho tur awm leh nual bawk. Chungte chu thlir a ngaihthlak ho na nei leh dawn ang aw. Inkhel result kan luh hmaiin hei tun hnai chu ka buai ve ang reng khawp mai a. Kan office piah lamah hian boxing lamah te announcer ang te pawn kan awm ve ang lawp lawp a. Duh ang te pawhin thui deuh ka dah thei lo mai thei a, tum danga an lo deuh pawhin min han hrethiam hram hram dawn nia. Tun tum chu Saudi Pro League atangin tan ta daih mai ila, kar tawp nizan a inkhel hmuhnawm takah Al Nassr lamin point thum hlawh chhuakin table-a hma hruaitu hian an khingpui Al Khalas chu goal li goal khatin an hneh. He inkhelah hian Al Khalas team tan Murad Al chuan goal a khung a, Al Nassr team tan Joao Felix, Wesley leh Sadio Mane ten goal khungin hun tawp hma hret minute 96 na Cristiano Ronaldo chuan goal mawi bik a khung a, Ronaldo hian Boshalan dinglam atanga ball a rawn thlawh luh chu ball kang lai hi a lo back volley a, Juventus team laka goal a khung ang deuh chiah khan goal ropui a back volley lut leh a ni. Tihian Al Nassr team hian point thum hlu tak an hlawh chhuak. Ronaldo hian football a zin kawngah goal 154 a khung tling ta chiah bawk. Table thar berah pawh hian Al Nassr team hi khelhkual a chak vekin point 27 nen a chung berah an awm zui zel a, hma fal takin an hruai rih ta zel a ni. US Major League Soccer lamah pawh Inter Miami lamin final lutin Conference final-ah an khingpui Cincinnati chu silifai ngawtin an sawp. He inkhelain Inter Miami tan Lionel Messi chuan minute 19 na an goal hmasa ber a tauh lut a, minute 57 na Messi ball pek fing zet chu Mateo Civelli chuan an goal hnihna chantir lehin minute 62 na leh minute 74 na te Tadeo Allende chuan Messi siam sak ve ve atangin goal a khung ve leh. Goal dang erawh a lu belh zui ta lova, Inter Miami hian Cincinnati hnein Eastern Conference-ah final an lut ta a ni. Final-ah hian New York City chu an hmachhawn ang. He inkhela assist tum thum leh goal khat khungtu Messi hian football a zin kawngah ti hian goal 30 contribution a nei tling ta chiah a ni. Pui hem hem tak a ni. English Premier League lamah lut chho ta ila, tum dangah hianin chiang fel fai cake kawk hian ka dah thin a, amaherawh chu comment lam kan thlir hianin khatiang fel fai cake kawk kha kan ngaina lutuk lo ni te pawhin a lang a, result hi kan chhiar chho duai thuai a, result hi kan chhiar chho deuh puat puat ang a, thulengah kan lut dawn nia. Kar tawp English Premier League inkhel hmuhnawm takah Chelsea lamin point thum hlawh chhuakin An khingpui mual neitu Burnley chu si hnih faiin an hneh. He inkhelah hian Chelsea team tan minute 37 inah Portuguese forward Pedro Neto chuan an hmahruaina goal a khung a, minute 88 na hun tawp dawn tepah Enzo Fernandez chuan an goal hnihna a khung leh. Goal dang erawh a lu belh zui ta lova, Chelsea lam hian harsa lutuk lovin point thum an hlawh chhuak. Tihian table thar berah hnehna chang team Chelsea lam hi khel 12 point 23 nen pahnihna an insuan chho va, Burnley lam erawh relegation zone 19 na an awm zui zel thung. He inelna champion lai Liverpool erawh an tlawm thung a, an khingpui Nottingham Forest mikhual team chuan si thum fai ngawtin an lo sawp. He inkhelain Liverpool tlar hnung lam an mual pho ang reng khawp mai a, beisei an phak lo hle. Forest team tan minute 33 na Murillo chuan hma an hruaina goal a khung a, second half an tan chautin minute 46 na Savona chuan an goal hnihna a khung leh. Minute 78 na Forest team tan Morgan Gibbs chuan goal a khung leh a, mual neitu team Liverpool hi mual phovin mikhual team Forest in point thum harsa lutuk lo hian an hlawh chhuak. Tihian table thar berah season kal mek a tal buai em em mai. Nottingham Forest hi 60 na an rawn insuan chho point 12 an hlawh chhuak tawh. Liverpool lam erawh khel 12 point 18 nen pariat na tangin 11 na an chhuk thung. Heti mek lai hian Premier League season kal meka rawn insiam tha chho tia kan sawi mek. City lam pawh an tal buai a, champion tum team hi an khingpui mual nei tu Newcastle United chuan goal hnih goal khatin an lo bara khai. He inkhelah hian City tan Ruben Dias chuan goal an neih chhun hi a khung a, Newcastle United tan English forward Harvey Barnes chuan minute 64 na leh minute 70 na te goal a khung a, a team hi point thum a hlawh chhuahpui. Tihian table thar berah City a vanduai zawka tang hi point 22 nen pathumna an awm zui zel a. Hnehna chang team Newcastle United season tir lama tal buai em em mai hi khel 12 ah point 15 nen 14 na an rawn chho thung. Kar tawp inkhel ngaihven hlawh ber nizana inkhel hmuhnawm tak leh pawimawh takah Arsenal team in awlsam taka hnehna changin London Derby ah an khingpui Tottenham Hotspur chu goal li goal khatin an lo sawp. He inkhelain Arsenal tan minute 36 na Leandro Trossard chuan hma an hruaina goal a rawn khung a, second half minute 41 na leh minute 46 na Eberechi Eze chuan Arsenal tana an goal hnihna leh an goal thumna rawn khung zui lehin minute 55 na Richarlison chuan Tottenham Hotspur tan an si phurh sutna goal tha takin a rawn khung a, mahse minute 76 na Leandro Trossard chuan goal thumna a rawn khung leh. Arsenal team a zawm hnuah hat-trick a siamna hmasa ber a ni zui ta a ni. Tihian goal dang erawh a lu belh zui ta lova, Arsenal hian awlsam takin point thum an hlawh chhuak. Table thar berah hian Arsenal hi khel 12 point 29 nen a chung berah an awm zui zel a, an hnuaia awm Chelsea aiin point ruk ngawtin an chang fal ta a ni. Tottenham Hotspur lam erawh point 18 nen pakuana an chhuk thung. Spanish La Liga lamah hian kar tawp inkhel hmuhnawm takah Barcelona chuan awlsam taka point thum hlawh chhuakin mikhual team Athletic Club Bilbao chu silifai ngawtin an sawp. He inkhelain Robert Lewandowski chuan goal khat khungin Fermin Lopez an goal khat a khung ve bawk a, Ferran Torres chuan goal hnih khung ve bawkin harsa lutuk lo hian Barca hian point thum an hlawh chhuak. Tihian Barcelona team hi khel 13 ah point 31 nen pahnih na an awm zui zel a, hmahruaitu Real Madrid chu an hnaih tawh hle. A vanduai zawk Athletic Club Bilbao lam hi khel 13 ah point 17 nen pariat na an chhuk thung. Nizan lama inkhelah hmahruai mek tu Real Madrid erawh an tawlh thlu thung a, an hneh ngei tura ngaih Elche nen goal hnih ve ve inpehin an ṭin. He inkhelah hian mual neitu Elche tan minute 53 na Alexis Febas chuan hma an hruaina goal a khung a, Real Madrid tan minute 78 na Dean Huijsen chuan an si phurh a rawn sut. Mahse minute 84 na Alvaro Rodriguez chuan Elche tana hma an hruaina goal a khung leh a, Real tan minute 87 na Jude Bellingham chuan an si phurh a rawn sut ve leh goal dang erawh a lu belh zui ta lova, point khatah an lungawi thiam a ngai ta a ni. Tihian Real Madrid hi point 32 nen a chung berah an la awm zui zel a, Barca aiin point khat chauhin an sang tawh thung. An hmachhawn team Elche lam hi khel 13 ah point 16 nen 11 na an awm zui ve zel bawk. Italian Serie A lamah lut ve leh ta ila, kar tawp inkhel hmuhnawm takah Napoli chu rawn tho chhuak ta in mikhual team Atalanta chu goal thum goal khatin an hneh. He inkhelain mikhual team Atalanta tan Scamacca chuan an goal awm chhun a khung a, Napoli tan David Neres chuan goal hnih a khung a, Noah Lang chuan goal khat a khung ve bawk. Tihian table thar berah Napoli hi khel 12 point 25 nen pathumna an insuan chho a, Atalanta lam erawh 13 na an awm thung. Serie A lamah hian hmahruaitu thar an awm ta a, Roma chuan point thum hlawh chhuakin table ah a chung berah an chho. He inkhelain an khingpui mual neitu Cremonese chu goal thum goal khatin an hneh. Cremonese team tan Foligno chuan an goal awm chhun a khung a, Roma tan Matheus Sol, Evan Ferguson leh Wesley Franca ten goal an khung a ni. Tihian table thar berah Roma hi point 27 nen a chung berah an chho va, an hneh tak Cremonese lam erawh point 14 nen 11 na an awm thung. Italian Serie A lama kan thlir chak zinga mi Milan derby ah Inter Milan a vanduai zawkah tangin mikhual team AC Milan chuan sikhat faiin an lo hneh. Milan derby hi chu tun hma tangin boruak a lian hat tawh thin a, Inter Milan hi chak se chuan table ah hmahruaitu an la ni thei a, mahse an hun tha neih an bawh pelh ta a ni. He inkhelain AC Milan tan minute 54 naah US striker tha zet mai Christian Pulisic chuan hma an hruaina goal a khung a, goal dang luh belh zui ta lovin AC Milan hian point thum an hlawh chhuak. Ti hian table thar berah AC Milan hi khel 12 ah point 25 nen pahnihna an chho va, Inter Milan erawh table ah a chung ber atangin point 24 nen palina an chhuk thung. German Bundesliga lamah kar tawp inkhel hmuhnawm takah hmahruaitu champion lai ni bawk Bayern Munich chuan awlsam taka point thum hlawh chhuakin mikhual team Freiburg chu goal ruk goal hnihin an sawp. He inkhelain Freiburg team tan Yuto Suzuki leh Johan Masrambi ten goal an khung a, Bayern Munich team tan Michael Olise chuan goal hnih a khung a, Lennart Karl, Upamecano mai bakah Nicolas Jackson leh Harry Kane ten goal khat theuh an khung ve bawk. Tihian table thar berah Bayern Munich hi khel 11 ah point 31 nen hmahruaitu an ni zui zel a, an hneh tak Freiburg hi point 13 nen 11 na an awm thung. French Ligue 1 lamah pawh Paris Saint-Germain in hma an hruai leh ta a, mikhual team Le Havre chu goal thum faiin an hneh. Paris Saint-Germain tan Lee Kang-in, Joe Neves leh Bradley Barcola ten goal an khung a, awlsam takin point thum an hlawh chhuak. Tihian table thar berah Paris Saint-Germain hi khel 13 ah point 30 nen a chung berah an chho va, Marseille chu an lehpel leh ta a ni. Le Havre lam erawh point 14 nen 13 na an chhuk thung. Inkhel result lam chu kalsan ta ila football thu lengah lut chho dawn ang aw. Tun tum chu Martin Odegaard a thusawi tang hian bul tan dawn ta ila. Martin Odegaard hi kan hriat ang khanin a dam dek dek chuan a inhliam reng mai a, tun hnaiah khan ani hian thu thar rawn nei ve leh ta hian Martin Odegaard chuan kan thil hriat hi a ngaihnawm chho khawp mai a, kan ramin World Cup kan thleng a, ka khelhna team an che tha em em bawk. Chutiang karah chuan ka inhliam bik erawh hrehawm ka ti hle. Field lamah hna thawk leh thei tur hian theihtawp ka chhuah mek a, training pawh tha takin ka nei leh thei tawh a, tun atanga rei lo te a team tan mi tangkai ka ni thei dawn a ni. Ka lo kir leh thuai thei dawn tih erawh chiang takin ka sawi thei lo va, rawn kir leh thuai erawh ka tum e tihin Martin Odegaard chuan a sawi a, ka phur tawh hle a ni tiin a sawi zui bawk. Nottingham Forest laka an mualpho hnuah Arne Slot pawhin thu thar a rawn nei a, media ten an kawmna thil kal dan a tluang lo em em a, tluang turin theihtawp erawh kan chhuah thung. A chhia emaw, a tha emaw, mawhphurhna latu chu keimah ka ni a, thil tlem azawng chu kan zir chho mawlh mawlh a, mahse hlawhtling takin field chhung erawh kan ti thei lo a ni. Chumi ah chuan player te dem tur an ni lem lo va, kei hi a mawhphurtu chu ka ni. Tunah rih chuan kan tha tawk lo em em a, mawhphurhna pawh ka la ang. Kan tha chho leh ngei ang tih erawh ka sawi thei tiin Arne Slot chuan a sawi. Real Madrid club president Florentino Perez pawh tun hnaiah khan press conference a neihna thil a sawi tam ang reng khawp mai a, Barcelona chungchangah pawh thu thar rawn nei leh ta hian Florentino Perez chuan Barcelona chet dan hi a pangngai lova, an thil kalpui dan pawh a fair lo hle. Kum 17 liam ta chhung khan referee lama vice president chu anni hian an tham thin a, Euro maktaduai riat lai an pe a nih kha. Heng hun chhung hi han thlir let ta ula, tunge tha in tih chuan Barcelona kha an ni dawn a ni. Chu chu enge chhan kan tih chuan Barcelona thil tih dan ten awm tak vang a ni tiin a sawi. Hei mai bakain Florentino Perez chuan Spanish referee te chu chhe ber an nih thu a sawi a, an chet dan chu pawm theih a nih loh thu leh UEFA Champions League pawh dik takin kal se chuan tunaia trophy tam zawk hi an chawi ngei a rin thu a sawi. Bruno Fernandes pawhin thu thar a rawn nei a, an midfielder Joe Neves chu khawvela midfielder tha ber a nih theih thu a sawi. Bruno Fernandes chuan ani hi tun dinhmunah chuan khawvela midfielder tha ber pawl a ni mek a, a tha ber ni thei turin hun tha a nei bawk. Kum 21 mi chauh ni chungin a thil tih te hi a ropui em em a, kan ram tan pawh thil ropui a la ti chho ngei ang. Tun dinhmunain a tha ber a ni em tih ka sawi thei lo va, tun atanga kum nga hnu velah chuan a tha ber a ni dawn tih erawh chiang takin ka sawi ngam tiin a sawi. Barcelona legend Dani Alves pawhin thu thar a rawn nei a, Ronaldo chungchangah an zawhna chu chhangin Dani Alves chuan Cristiano Ronaldo hi engtik lai pawhin a tha reng thin a, Barcelona team tana khel ka nih vang khan han fak chiam leh han tuihnih chiam kha thil theih a ni lem lo a ni. Tun dinhmunah erawh Barcelona player ka ni tawh lova, thil a nihna takin ka sawi thei tawh e. Kan inhmachhawn tum te khan a ni hi tum harsa ber te zing ami a ni a, kan team zawng zawng khan a ni chungchang kha kan ngaihtuah thin a ni. Chibai te pawh kan inbuk thin a, khelmual pawnah erawh Khelmual chhuang leh pawn lamah erawh kan khelna tlap an inhal em avangin han fak chiam kha kan ti ngai lem lo a ni. Amaherawh chu ani hi khawvela player tha ber te zing ami a ni a, a la ni reng bawk tiin Dani Alves chuan a sawi. Newcastle United lakah an tlawm hnuah Pep Guardiola pawh a thinrim hle tih kan hmu thiam tlangin a rinawm a, video camera vuantu pawh a va an khum hrep a nih kha. Hemi chungchangah hian Pep Guardiola hi zawhna zawh a ni. Pep Guardiola chuan, Mi tam takin kan tan hun a tawp tawh niin an sawi a, hei hi thil dik lo lian tak chu a ni. Premier League hi kum thar lo awm tur May thla velah a tawp dawn a, tun dinhmunah chuan November chauh a la ni hi. Season bul kan tan ve dek dek chauh a ni a, champion thei lo min tih ringawt chuan Thil fair lo tak a ni ngei ang. Tun dinhmunah chuan champion thei kan la ni a, season bul kan tan chauh alawm tihin Pep Guardiola chuan a sawi. Neymar pawhin thu thar rawn nei ve leh ta hian Neymar hi Mirassol an hmachhawn zawh hnu khan hliam a nei leh tlat mai a, dam takin a rawn kiar chho dawn tura ngaih a nih laiin Neymar hi hun engemaw chen a chawlh a ngaih tur thu an sawi leh ta tlat mai. Mirassol nen an inhmachhawn tum khan an chakna goal awmchhawn a khung a, khami tum khan hliam a lo nei leh chu niin a khupah hliam a nei a. Hemi vang hian Neymar hi hun engemaw chen chhung chu team tan a inlan thei rih dawn lo a ni. Virgil van Dijk pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, Virgil van Dijk chuan Liverpool, Forest laka an tlawm hnu khan media ten an zawhna chu a chhang. Virgil van Dijk chuan, Thil chiang tak chu kan khel che em em a, kan khelh dan te kha pawm theih a ni lo a ni. Kan mualah Forest lakah kan tlawm a, thil chhe tak a ni. Sawi zui tur ruah a tam lo va, thil chiang chu kan khel che hle tih kha a ni. Hun harsa tak kan hmachhawn mek a, hei hi paltlang pawh kan tum ngei ang. Second ball kan dang thei lo lutuk hi thil buaithlak tak chu a ni a, mahse kan insiam tha thei ngeiin ka ring tihin Van Dika chuan a sawi. Manchester United lam pawhin nizang khan thu thar rawn nei ve leh ta hian English media ten an rawn tarlan danah chuan Joe Gomez chu an seng luh theih mai a rinawm. United lam hian transfer kawngka lo inhawng tura Joe Gomez manah hian pound million 44 chu thehchhuah an pawi ti lo niin a lang a, an tlar lai lam thuam chak an tumna kawngah Wolverhampton midfielder Joe Gomez hi an seng luh thei rinna a lian chho tan ta hle. United tantute khan ani hi in duh hlawm em le? Sadio Mane pawhin thu thar rawn nei ve leh ta hian English Premier League chhuah sana Bayern Munich a pan chhan an zawhna chu a chhang. Sadio Mane chuan English Premier League-a han hun rei tak ka cham a, Southampton atanga Liverpool ka zawm hnu khan thil engkim chu ka hlawh chhuakin ka hria. Hun rei tak chhung kha team tan khan ka inlan a, ka football zinkawng pawh tha takin ka ziak ngei a ni. Champions League te, Premier League no mawi mai bakah thil dang te pawha ka chawi vek a, khalai hmunah chuan tih tur ka nei tawh lutuk lo a ni. Ka tum ka hlen tawh a, chumi piah lamah chuan thil eng nge hmachhawn ka chak tih ka inzawh chuan ram danga khel kha ka rilruah chuan a awm ta a ni. Chumi chu tlap lam pawh khan min zah sak a, Bayern Munich kha ka pan ta mai a ni. Chumi hnuah Saudi Pro League ka pan leh a, ka football zinkawng hi tha takin ka ziak tawp thei dawnin ka hria tihin Sadio Mane chuan a sawi. Real Madrid lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Vinicius Junior chu contract thar an ziahpui thei dawn nihin an rawn tarlang leh ta tlat mai. AS News in a tarlan danin Vini hi tun hnaiah Real nen contract chungchangah an indawr chho char char a, an indawr hlawhtling dawn lo nia a lan hnuah Vini hian Real Madrid a cham chhunzawm turin thutlukna a siam a, Real Madrid lamina an offer chu a pawmsak dawn ta a ang hle. Tun atanga rei lo teah Vinicius Junior hian Real Madrid-ah contract thar a ziak dawn ta tina nih chu a tik ngei turah te pawh han beisei ta phawt ila. Arsenal lam pawhin Anton Semenyo chu seng luh an tum ta lo niin an sawi a, Football London lamin a tarlan danin Semenyo mana pound million 65 sen ai chuan an neih sa te kawl zui zel an tum dawn a, chu chu tihhlawhtlin an tum ni te pawhin an tarlang. Football London in a tarlan danin Arsenal player inhliam te hi December thla velah an rawn dam kim dawn niin a lang a, hemi vang hian mi thar seng luh kher chu an tum ta lo a ni. Ghana international striker Anton Semenyo hi tun dinhmunah Arsenal mai bakah hian Liverpool leh United te nen sawizawm an ni mek a ni. Arsenal lam hian thu lawmawm hriat tur an nei ta thung a, Borussia Dortmund forward Karem Adeyemi chuan United team zawm aiin champion thei tura a rin Arsenal team chu pan a thlang zawk dawn niin an tarlang. Mirror lamin a tarlan danin Borussia Dortmund forward Karem Adeyemi hian English Premier League chu pan a duh ngei a, European competition khel phak loh United team zawm ai chuan European competition khel phak leh Premier League kumin season kal meka champion thei tura rin kai ber Arsenal team hi zawm a thlang ta niin a lang a, Dortmund point chhuah tir an phawi ti lova United team ni lovin Arsenal lamah a kal mai a rinawm. Chelsea lam point ni zang khan thuthar an rawn nei ve leh ta a, Brazil international forward Joao Bezerra chu seng luh an tum thu puan a nei a, transfer kawngka lo inhawng tura kum 18 leka upa hi seng luh an tum dawn ta a ni. Chelsea team hi player naupang seng luh kawngah hma an la chak ang reng khawp mai a, hei erawh a rawng thim chi ni mah se tlem a glow ve deuh hlek kha a ni thung. Chelsea team hian Bezerra hi an seng luh ngei a rinawm. John Terry pawhin thuthar a rawn nei ve leh ta a, Chelsea team chu rawn fak hlein kuminah champion thei an nih thu a sawi. John Terry chuan Burnley lakah an chak hnu khan table-ah an chho awk mai a, he team hian inrintawkna an nei thar leh ta e. Premier League-ah champion thei turin hun tha an nei ve leh ta a, Barcelona team an hmachhawn leh dawn bawk. Barcelona team hmachhawn hma chak result nei hi thil lawmawm tak a nei a, chu chuan anmahniah hian phurna thar pawh tam tak a pe ngei ang. Champions League-ah Barcelona an hneh leh a nih ngat chuan he team hian phurna thar lian zawk an nei ang a, Premier League mai bakah Champions League no mawi chawi an tumna kawng hmalam an pen theiin ka ring tiin John Terry chuan a sawi. Wayne Rooney pawhin thu thar rawn nei ve leh ta hian Ronaldo leh Messi te aiin Brazil Ronaldo Ronaldo Nazario chu tha a tih thu a sawi. Wayne Rooney chuan tun tuma tha ka tih chhan erawh rawl thar an rawn nih tan tirah an that dan te a ni a, Ronaldo leh Messi te hi bul an tanna a tha viau va, mahse Ronaldo Nazario hi a ropui daih zawk a ni. Nazario hian naupang te a nih lai khan team tan mi tangkai a ni chho tawh a, khatiang a tangkai ang khanin Messi leh Ronaldo te chu an tha tawk lo tiin Ronaldo Nazario chuan a sawi. Hei mai bakain Rooney chuan sawi zelin Lionel Messi rawn that chhoh tan tir aiin Lamine Yamal a rawn tha chho tan tir chu tha zawk hialah a ngaih thu a sawi zui bawk. Arsenal lam pawhin thuthar rawn nei ve zelin Court of Sight in a tarlan dan chuan Scott McTominay chu seng luh ngei an tum niin a lang a, United in a seng let leh an tum hmain Arsenal team hian McTominay hi seng luh an tum dawn ta a ni. Arsenal tantute khan in duh hlawm em le? Hetiang karah hian Liverpool lam pawhin thuthar nei ve zelin January transfer kawngka lo inhawng turah Marc Guehi chu seng luh ngei an tum dawn a, Guehi seng lut tur hian sum pawh eng emaw zat theh chhuah an inhuam tur thu an sawi chiang ta. Liverpool lam hi an tlar hnung an buai khawp mai a, chumi chinfelna tur atan chuan Guehi hi seng luh an tum dawn ta a ni. Chelsea lam pawhin thuthar rawn nei ve leh ta in court of side lam vekin a tarlan dan chuan Murillo chu seng luh an tum dawn a, Forest tlar hnung lama an khai pa ber seng lut tur hianin sum theh chhuah nual an inhuam thu an sawi. Murillo hi tun dinhmunah Barcelona leh Arsenal team te pawhin seng luh tumin an hel ve mek bawk. Chelsea, Arsenal, Bayern Munich leh Napoli lam te pawhin thu thar an rawn nei a, Marseille team tana inlan mek rawl thar hma bak eng tak nei kum 18 leka upa Robinho Vaz chu seng luh an tum thu an sawi a, Vaz hian pan a chak lam la sawi chiah lo mah se Premier League lam hi pan a chak niin media te chuan an tarlang. Robinho Vaz hi season kal mekah Marseille team tan tum 14 inlan tawhin goal li a khung tling tawh a. Midang goal khung tur siamsak tum hnih a nei tawh bawk. Kum 18 mi chauh ni chungin team tan mi tangkai a ni der tawh a ni. Awle khati chin ha tun tum atan ni mai se thlirtute ka channel min ngaihhlut sak thin a inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lama tan min han lakpui leh ta zel ula, thu ngaihnawm tak te nen kan inhmu chho leh zel dawn nia.